Mizo zinga hian memory full problem lian deuh nei kan tam em a chu veni hian ati dan tur kan rin don ani memory storage a full to hi chuan ti ngai na hi kan shelo tlang puya then chu kan lo reset a kan flash emo ini le top thina khan kan contact photo le videos te kan phone number zong contact mi ka about ta vek thina kha tuna hian dahthat dan te le storage full clear dan te kha shelo kanom thina veni hian chung in har sat na chu ti kiani nom don ani uluk deuh ni no en don ya tura hian masaberin kan storage full ron lang zia thin hi chu a solve dan tur kha kan sil don ani masabera chuan app sa heni lu tanga thil har salo te ni a mase clear lo tur chi om ve a calendar heng ti chu atangkha em ran chuan storage a click anga chuan clear ani maya tian clear anga tan okay metanga tikan app so zong tian ni en call ve kanga mb lian deuh te chrome heng te hi storage in lu tanga an clear ang katia avaya I clear chua vek chuan storage full kha mb free ang kha inei le don ani chu heng I clear hian storage heng zong hi clear chuan storage hi zia pha sot maya heng apps tangkai lo ang te hi clear tur ang chuan phone a hian kan soi du chu apps tangkai lo 9 apps an tiang chi te hi da mi lo tur ani a 9 apps a hian virus a oma chu wangin 9 apps chi da mi lo tur ni a heng te hi thil tangkai em ani lova tikhan kan clear zong a storage chu azia phal thaya photos le han photo ho le video whatsapp mi tangkai lo tekha kan clear ter box chuan kan memory hi thor pha sat theini chuan tuna hian khatia I clear zo khan google ai lu tanga google a hian auto update oma heng te hi auto update hi kan off bokang ta hian over any network oma hi ax mi a hian kan dang chuan auto update a hian do not auto update a kan da le bokanga chuan kha auto a in update lo chuan file kha alian thei lova heng hi auto update a kan da chuan helai kan application kan clear vek ani point auto update in update application kha alo lian ve zela kha heng off hi poimo em ani chu wangin application lian lutuk ang chi ti kha kan clear anga ta hian play store a hian kha kan off chuan kan problem memory full ron lang zia thin kha kan nei to don lo ni chuan tuna hian contact le chuan photo le video hi phone reset pal telephone about te hian kan boi the me ma heng hi contact lisami phone number poimo deuh te kha I phone I lo ti bo pal thaya I phone po lo che pal the khang khan a bo lo nan kum khua anei du chuan masaberin play store account hi hemi hi google account ni siamanga play store a hian kan lo tanga tian hemi hi account hi siamanga chuan
password kha Google account ni siam nga chuan password hi in dah thang in ziak anga chuan chumi zo chuan contact ai kan lu tanga ta hian ati dan to kan shil doni phone number kan save po hian Google a save zel to ni a ti dan to na hen lo enan ta hian kan lu tanga add contact ania create ti hian alo langa ta hian he lai hian sim oma sim te sim 1 sim 2 Google a tian save an te khan save anga tian save anga te khan about thei to lo ni hetin ti chuan ma se mi bo lo tu chuan Google account in siam na Gmail account kha password kha thei hin mi alo tur ni a dei ria mo thil in chin cha theina tur anga khan in zia kang chuan hemi chuan contact heng ho jong po hi Google a in save vek don le ten all tick kani anga in tick vek anga chuan Google a heng hi in save don ta ni chu them a share anga agree ta hian in Gmail kha Play Store in Gmail kha ta in chulu tanga password in dahthat kha password ta hian password thi in ziak bokang chuan password za continue in ziak nga chuan and save vek don ni chu hei keima phone ani lo wangin hei password hi ka sherawa password in ziak nga chuan ta hian continue me tur khan ta ma se password kai thei hin lo to chu chuan photo le video ho ka dahthat dan to chu kha po kha Google account ne khanin zom veka Google password in share chu contact le photo le video ho kha bo thei to lo ni chu ta hian Google photo hen lu tanga chuan lai chunga hin click anga mi zo hian setting a in lut lenga backup in on lenga chuan sign in anita chuan a hnoi bera hian backup device folders te hin lut anga hi on ani mai tani on to chuan ten tai hian helai hian in backup a hemi hi ai in backup zo chuan about thei to lo ni anti lai pon I phone hi bo ma se lo ti chia in amin lo ru bo phone ni se Google password in share to chuan heng photo te video te le contact ho hi about thei to lo phone danga phone thar in lei pon in Google account kha Play Store a in sign in anga chuan heng contact ho te ron lang le vek don ani contact te le thalak te video ho heng ho jong hi chu wangin Google account password in siam rengin thei hin lo tur password nen khan zia that thlap tur ani chu khang ho jong khan ni kalo ve